tuk chu nuam le vekule Vawiin nun kong Hruaitu tan pathian thu a Khawngaihna Chauh ti kan ngai thla ho le dona lalpanen kanin pol na tan kan lo mang le theu don nia rom khomite hne na tirko pola le khaton bung som le pakhat chang som thum thu hi lo ngai thla ila mana chuan pathian thuin oilova nima selatu na chuan an oilo awangin Khawngaihna in musia lalpana thu malsom ro se amen pola theology lairil a central theme tak a hila chok don ta ila Khawngaihna ti hi ani nge arin omani kan soi sual po in karing love Gentile Christian ten anwani ji an riat theinan pola hian thiam takin ti hian asoyani mana chuan pathian thuin oilova ti in Gentile Christian ten pathian thu an oilo thin thu kharon soya le lin thara chuan heti hian aziaka mana chuan pathian thu in oilova tuna zong annin atia juda te soinani annin an oilowa wangin a Khawngaihna in dongta ani ti in asoyani kan ngai thak ta kan khani nima sela tuna chuan an oilowa wangin Khawngaihna in musia ti in asoya helaya an oilowa wangin na ti hi juda te soina ni a lali suan a local chana soi chu juda namberam bo ta na lo chuan tirkani lo ti in Greek nun hena khana khila afanutan ati dam na dilin lali suaron dora nima sela lali suan a local chana soi chu juda namberam bo te tan ti ani nima sela a local chan juda ten lali suaringa an oilowa wangin keini Gentile ten Khawngaihna kan lo muta ani lalpa chu fakinom ro se helai thu a hian a chiang khop maya mana chuan pathian thuin oilova ti in Gentile ten pathian thun oilo thin thua soya amai ro chu pathian ram aron ken adong tu tur juda ten andu lo wangin tuna zong annin an oilowa wangin a Khawngaihna in dongta tin asoya vena hian pathian Khawngaihna kan don chan chu juda ten an hno lo wangin vani na kan chang masata ani fel theilo tha theilo dan manga siam tha theilo misual te ta na isua alokal hi avan lu em mi fel te ni lo misual te zok lam tura local ani na hi vena hian a hlut ji engai to chok thar le te ang ama isu hi Khawngaihna hlom ani a chu isu chu anei to piang mi van ni ani anei lo tu ero mi van duai ani ri ang chu wangin pathian Khawngaihna hi hlimpui tham lungoi pui tham ani a kantan atok em ani pathian Khawngaihna hi mal som na thua ni ani a adong tu kan loma a Khawngaihna pechuak tu pathian lungoi boka kan lungoi tlanga a hlui na ro pui em ani chuwang chon vena hian mi hringlamin engma chhon tur kan nei lova pathian Khawngaihna Chauh hi kan chuan turani a vanram khi misualten kan lut dona chu pathian Khawngaihna wang chavin kan lut don ani a Khawngaihna rin na alo dong tu te hian Khawngaihna wang chawin vanram kan lutang Khawngaihna kan mu na chan hi kan sual wang ani a lalpa ro pui ro se vena hian pathian Khawngaihna athara dong tu nile turin tran kho thar le ila chunglama beisi na nen kan ril ru ngatin vena hian pathian Khawngaihna na sajok beisi chungin inga ivenze langu lalpana thu kan zatan malsom ro se amen itong chayang u lalpa chungnung bermin mangai tu tukina hian imal som na ni chuk du takmin mutir le akan loma lom thu kan soye lalpa tukina hian Khawngaihna Chauh ti in ithu cha kanan zir ho le ta a Khawngai takin kan pon chu ta ki thu te hi kan tan mal som la juda ten an oilowa wanga misual ten a Khawngaihna kan dong tamai hi hlu kan ti ro pui kan ti a
lom thu kan soinon le ani when ahian I Khawngaihna tha hrui bokin nangin min hruai le la kan nun kong min hruai zelang che min chandam tu kan lalpai suam mingin kan di le amen lalpan mal som theu cheu ro se ni le nuam le vek ule